Aw hemi video ah hianin IIT Kanpur Outreach Centre Noida a kan thlenna room tur te ka rawn ti lang dawn a, hei a awmna hi Noida sector 62 ah a awm a, kawng ah main road pawh a ni chiah lo maithei tlai a pian hian gate a lo awm a, tlai hi a campus a nia ah nuam khawp mai a saw saw a building a nia mawi lutuk a. Chuan hei hetlam hi ground ni awm tak te a awm a hetlai hian security post te pawh a awm a ni tah hian kan thlenna ah room tur te khang kha ka rawn ti lang dawn a ni a building hi a pui in a mawi tawp bawk a maw hei kan ti lang ang a. Hetlai hi entrance a nia reception te chuan kan awmna room hi third floor a nia khi ti lai khi in ta hetlai balcony hi hei room dang te nen hian a intawm ta hetlai ah hian kan hmu a kan en ang kan lut chhin anga hei entrance dawnah hianin hetlam hi wheelchair accessible entrance a nia chuan hetlai hi a kawngka pui maw a luhna a ni ta kan lut chhin ang tah hianin filter te pheikhawk tih faina te a lo awm ta T V te lobby ang deuh kha a ni ta hetlam hi hei thutna te a awm a maw tlai hi reception counter ang a ni ta hetlamah te pawh thutna a awm ta sawtlai saw lift a ni a hetlai hian step a chhohna a awm ta sawt lamah sawnin dining hall a awm a kan awmna hi third floor ah a ni a kan chho chhin dawn a ni hei chhawng rukna thleng a awm a sixth floor thleng. Room hi a awm nual a ni hemi hmunah hian lift in kan chho ang a lift hi lian lutuk lo a third floor. Lift atanga chhuah chhoh khan hei third floor a ni tawh a hetah hianin khum extra fold theih te thutna te an lo dah a hetlamah hianin tihian hei building lehlam kha a lang thei a ni lift hmunah hian kha a ni a chuan tah hianin filter an lo dah a tui room ah khanin eng nge ni package drinking water maw mineral water vel kha an dah lo a tah tang hianin va fill kha a ngai thin a ni tlai hi lift atanga third floor kan chhoh khan a ni ta a chuan room kha a awm phei diat diat a corridor ah hian phei zel ang kan thlenna room hi room 304 a ni hei wifi password te a inziak vek a chuan corridor ah hianin painting pawh ni chiah lo puan te an lo frame a a corridor hi a thim phei deuh ruih a chuan hetlai hi room 304 a ni ta chuan key card ang hian hawn a ngai a aw tikhan hei hi room chu a ni ta hetlai hianin key card lah khan light kha a lo eng ta a ni tikhan a room hi kan en kual nghal mai ang a hetlam pang atang hian kan en nghal ang a ahh aw hei kawngka kha a ni ta chuan hetlai hi bathroom a nia nakinah a chhung kan en ang a hetlamah hian hei ah pawhdawh te chhuar te a lo awm a a chhungah hianin engmah a awm lo a hetlai hi mini fridge an dah a chhung pawh a ruak bawk a chuan T V a awm a tah hianin smart T V ni chiah lo a mahse dish T V an lo dah a T V a en thei a kha kha a ni ta chuan heti hian thutthleng te chairs an lo dah bawk a tah chuan study table a awm a a tukverh te hi lian tha em em a view hi a tha a chuan hei ceiling fan pahnih a room ah hian a awm bawk a a view a hi a darthlalang hi a khua pawh hrim hrim a chu bakah darthlalang hi fai lutuk lo bawk a. Hei hi kan room atanga pawn lam lan dan kha a ni ta. Khu tlaiah khuanin main gate kha a ni ta a ni. Curtain vel pawh hi khi curtain hi pawh nuam em em bawk a, a channel khitiang smooth deuh chi khan lo hmang ve bawk a. Chuan hetlai study table hi en leh ta ila tah hianin ah glass te no te chuan tah hianin ah thingpui han insiamna mai tur bawlhlo te khan dah ta chu chu a awm a chuan tui hi hei bottle in ah glass bottle in an lo chhawp a sawi tawh ang khanin sawtlai elevator bulah khanin a va refill theih ta a ni chuan electric kettle a awm bawk a tlai pawh dawh velah hian engmah a awm lo a chuan khum pahnih a awm ta twin bedded room a ni ta hei headboard te pawh nei ve thlap a khum luah hianin ah thlalak te frame an lo dah bawk a chuan hei light hi mawi em em bawk a warm han nih phei se chu mawi leh zual tur a nia chuan a khum hi a mattress hi a dup deuh vak lo a a dup vak lo a hei. Chuan a khum hi fit ruk vel chiah chiah niin ka hria a, chhan chu han mut khanin zanah keimah hi fit ruk ka tling lo na chungin lukham kham a han mut chuanin headboard kan han si chiah si lo a, kha vang khanin ke tlemin a lawr thei a maw ngil deuh mut chuan. Khum hi kan riah tawh avangin nizanah ti hian blanket hi kan thlep a, rizai hi kan thlen tirh a awm dan te pawh kan ti lang tho ang a. Chu chu a khum kha a ni ta chuan hetlai side table a awm a intercom te ah tissue te chuan ah lamp te an lo dah a tlai hi hei plug te a awm bawk ta chuan tlai hianin pawh dawh a awm ve a hei pawh hi a ruak ve ve a chuan tah hian ah I_I_T Kanpur Outreach Centre a thleng tute guest te hriat tur te. Breakfast te, lunch, dinner timing te leh ah thil eng eng emaw ah request theih tih vel te kha kha a inziak teuh ta bawk a thu information a awm a chuan hetlai hianin darthlalang full length kha a awm ta a saw tisawn chuan hetlam hi wardrobe a awm a hawng leh chhin ila umm tah hian a chungah khian khi pillow extra pakhat. Lo awm a hanger tlem an dah a chuan ti hian thil chi hrang hrang kha dah theih ta chuan hetlamah hian kan en chuan ahh slipper pahnih pair hnih an lo dah sa bawk a tlaiin pawh dawh awm leh bawk a hei te pawh hi a ruak vek a maw chuan hetlai hi suitcase dahna tur ang khan a ni leh ta chuan hetlai hi ah centralized A_C centralized A_C a ni a a control na a ni ta khi tlai khi A_C fan a rawn luhna boruak rawn luhna kha a ni ta a ni kha kha hetlai room bik ang chu a ni ta I_I_T Kanpur Outreach Centre. Noida Visitor Hostel a ni tlai kan awmna hi. He tlaiah hianin veranda aw chhuahna a awm a, veranda bulah hian hei ka sawi hmaih ih puan phona tur ang chi kha rek a kha ah kawih darh theihin a awm a, chuan tlai hi veranda a awm a kan chhuak chhin lawk ang tihian a inkalh a. Varanda hi kan intawng a maw room lehlam nen chu chu ni ta shared balcony ang kha a ni ta hetlam hi sawtlam vel saw midang room a ni tawh a hei hi shared balcony nia hei hetlai atanga a view kha tihian a ni Noida pawh hi paw chuk mai a maw A_Q_I pawh a sang khawp mai. Ting vel chu a ni tlai hi kan room balcony shared balcony sawt lam te saw saw room dang kha a ni ta a ni umm bathroom lut ve leh chhin ila bathroom hi a lian vak lo a hei ti hianin luh chiah hianin basin a lo awm nghal a chuan darthlalang lian tawk tak a awm bawk ta tlaiah hian chuan darthlalang bulah hianin hand wash leh body lotion an dah a hei lai bath mat tih te a awm thlap a chuan hei hand towel hetlamah hianin geyser lian tawk tak mai a awm bawk a chuan a hnuai hi commode awmna a ni ta toilet paper leh. Dustbin kan dah bawk ta. Chuan hetlai hianin ih a light control na a awm ta. A bathroom hi a lian lo khawp mai a. Chuan hawi kual zel ta ila shower area hi ah ti hian shower curtain an dah ta a ni. Hetlamah hianin towel pahnih an lo dah sa bawk a, chuan kawr khaina a awm ta. Chuan ah bathroom kawngka ah chiah khan hei. Kawr khaina tur ang kha a awm leh bawk ta chuanin bucket leh mug leh thutthleng te an lo dah bawk a hei an dah ngai lo khawp mai tiang kan thlen ah hian hei an lo dah ve tlat mai chuan hei shower mat te a awm a chuan ah shower ah hianin ah shampoo te body wash te conditioner te a awm ta chuan hetlai hi hei a tep ho khan tap. Parda hian tlemin a hneh deuh a, a zim deuh hlek a, khi shower head pawh a lai lutuk lo parda an zahna nen a teh chuan kha kha hetlai bathroom chu nia a lian vak lo a, mahse a tawk reuh khawp mai. Bathroom kawngka hi a kalna hran kha awm lo a, hemi ang chi a nawk hi an hmang a, hemi hmanga kal hi ta. Hei hi confi lo a awl duh tawp a hemi ang hman hi tin hetlam lo kal a pawn lama in eng nge ni bathroom kalh daih kha a awl ve tawp bawk a chahbi khan a awm chiah bawk si lo a bathroom hawn theih nen kan dang tih kha a awm ve reng. Ahh reception bul a corridor a kal phei hianin dining hall a awm a kan en phei chhin lawk ang hei a sir vel hi conference hall te a ni ta hei tlai hi no out outside food not allowed tih te a ni ta dining room one a ni a helaiah hianin hei dinner menu te a timing te an lo ziak a. Hetlai hianin hand wash washroom maw silna a awm a chuan tlai hi a dining hall kha a ni ta a heng thutna a awm nual a umm chuan hetlama hianin eitur khan serve ta breakfast kan ei tur hi kan en phei leh zuai zuai ang. Breakfast ah hian corn flakes te chuan hei upma te a ni a chuan hetah hian balhla te dawi chuan toast a awm a chuan tah hian paratha chuan thingpui coffee vel kha a awm a ni kan ei chhin ang. Aw artui pawh a tel a ni upma te paratha dawi te. Dinner ah hianin salad hrang hrang te peas rice dal fry baigun bharta raita sweet sarso chicken butter masala leh tah hianin roti leh. Makke roti makke ki roti tawa roti heng ho hi dinner item chu a ni. Tukin breakfast ah chuan cornflakes te poha te hei hi puri sabzi dawi te sandwich te balhla artui thingpui coffee te a ni. Chuan thil pakhat hetlai campus building pakhat hemi hnuaiah hianin hei underground parking an siam a tihian lei hnuaiah parking kha tah chuan a awm a kan en chhin ang hei tihian lei hnuaiah a ni dawn ami underground. Basement ah khan parking tha lutuk mai a awm bawk a. ah hei ka chho chhin a sixth floor chungah khan a ni ta hei a view hi a chung atang hian ti hian kan la kual ve hrim hrim ange zan ah a ni a tunah hian hei building sang pui pui te a awm a maw hei hi rooftop sixth floor chung atanga view a ni e. Campus hi zau over a ni lo a mahse zau ve thawkhat tak chu ni hrim hrim a building hi a awm nual a tihian hei kan thlenna building ber kha a ni ta. Helam hi tihian kan la kual ange saw tlai saw main gate kha a ni ta a ni ah tikhan kha kha hetlai Noida sector 62 a I_I_T Kanpur outreach centre a kan thlenna visitors hostel room tur te ah ei leh in te thil chi hrang hrang eng eng emaw. Ka rawn tih lan theih chu ni e.